le ngai thatu te in vain chi bai le ve kule tun chu ma chuan lal fanu unau pahni te chanchin ngai nom tak mai an nuhrawn sual tak mai awanga an lal in an lan chhuat chan dan te ejam hnuaia anin hlo tak dan te le chuta changa anin zon hmu le dan te chanchin ngai nom em mai kalo soi don ani man lai hian ejam hla taka lal ram pakhata chuan lal ro pui tak mai le afanu mel tha em mai pahni te hi an oma van duai thak takin an nu ber chuan aboral chan to wangin lal chuan pui dang anei le ta a anu pui thar chu an fanu pahni te chunga chuan a sual em maya lal la chuan anu pui thu chu a oin a sui ang chuan a om zel chi wang chuan lal fanu pahni te chu an mani in ngeya chuan an chep chu tin an nun chu a shi om chho ta hle mai ni nikhat pu lal chu thilpui mo engemoti turin asipai engemo zate shuain lalina chang chuan an kal chuaka lal a chuan nu reilo te a chuan lal nu chu an fanu pahni te pindana chuan avaluta lal fanu pakhat chu thi orlai chu pu thlak sakin tuna chuan hei hi katani to ni a han ti ringot maya lal fanu chuan shilhai taka lo en chungin ma chi kapa in min pe kani chin alo ti a an nuhrawn sual tak mai chuan ipa ina pe chemo pelo chemo tuna chuan he in chunga hian ho tu ber kani tu angin ka thu in inum mai turani chuwang chuan min lo hial reng chu ati a lal fanu unau te Stella-i le eleni te chuan an nuhrawn hena chuan thi chu pelet le turin nasa takin ngen chia ma che an nuhrawn sual tak mai chuan pelet du lovin thingrem chunga hian a khunga ti chuan thingrem chu kal thali in Stella-i le eleni hena chuan tuna chang chuan in pindan hi ron chhuat san reng suang cheu in hmel hi ka hmu pe mi ala vania o tia soin pindana chang chuan akal chuak ta daya an nuhrawn pindana changa akal chua vele chuan Stella-i chuan a unau nui eleni hena chuan hei hi chu alutuk ma deu tu ni e kapa alo let le vele kan nuhrawnin kan chunga a thil ti chong te hi shilvekela tha ang ti in a han soya eleni chuan ma chi kapa hena chuan soipu ni ila engtin ma atile chuang lawang engthil po kan nuhrawn hian soi che kapa chuan a soyang piangin ate zel thina lum chuwang chuan kan thil soi chuan omzia ani le chuangin ke chuan ka ring lawani alo ti a Stella-i chuan ni e chu de kalum chuwang chuan engwangin nge helalina hian kan ve reng tuang ni tu man min ngai chak chuang si lawa chuwang chuan lal ina chang hian kal chuakin ke mania in engkol dan tur ngai tua ve mai la a tha in ka she to zo kani ti in a soi le ta a eleni bo chuan ni e Stella i soi dike kapa hian kan nuhrawn chau hi angai tua ber do si wangin ke ni chu min ngai poimo ve tak to si lawa chuwang chuan tuna chang chuan ke mania in engkol dan tur kan ngai tua ve mai chu a that zo ka ring ti in alo soi ve a eleni chuan soi zom le zelin chuwangin tuna hian kan ina chang hian kal chhuakila kan pahnia kanin hmangaya kan chang rual zel ani pho chuan kanin engkol ve thei em ang kan nuhrawn wanga kan tor zel hi a tul to love lerewe mo rang ka chaki mo engthil hluma kan mo chuang hlei nem kan pahnia kan duna kan chang rual zel ani chuan chu a to reng ani ati a Stella-i po chuan ni e elen isoi dikani kan pahnia kanin hmangai tlat reng ani chuan engthil ma kan mo chuang hlei nem tite in chiamila kapa lo le mai in ikal chuak dai ti ang ti in alo soi ve le a
ti chuan an unau chuan an momo tur sual te an lak nuwa chuan lalin atang chuan arukin an kal chuak ta ni ti chuan Stella-i te unau chu ram hnuaia hun engemaw chen an kal hnuwa chuan ram hnuai pik mup mai an kal pel hnuwa chuan kul lian em mai hi an va hmuta a chu kul kongka chu alin em awang chuan chulai hmuna cheng te chu milian tak an nih ngei an ringa Stella-i chuan Ellenin hena chuan a kongka chu avan lian em ve mihring pa ngai chena chu ani don lo top mai milian te chenna ani ngei don chu tin a han soya Ellen po chuan ni e chu adi ka ring milian pahnih kan lal ram mi pui te torna le har sat na na sa tak lo thlen sak tu te hi an ni mai the sin tin a lo soi ve le a ti chuan an pahnih a chu tianga an ngai dan te an soi hnuwa chuan chu kul kongka lian em mai chu hongin a chunga chuan an lut dun ta ni chu kul chunga an han lu chuan a chunga chuan tuma an lo om lova Stella-i chuan Ellen hena chuan he kul chung hi milian pa le anu pui te chenna ani nge don hi tun hi kan lal ram mi pui te ta na thil tha kan ti thei hun ani nge ka ring chu wang chuan milian pa le anu pui te hi tuna hian beile tin an ma ni nuai ral dan tur hi kan ngai tua angai ani tin a han soya Ellen chuan ia ta imuni le sela engtin nge milian pa ke mani aya let engemaw za da lian zuk le anu pui te chu ke ni pahnih te lul hian kan he thei te lulang ni an mani be tum chu tum chin chia pu ke chuan ka ngai ve lawani alo ti ve thunga Stella-i chuan min ring mai ru ke man ti dan tur ka sia lum he in chung hi hanin kwal ve ma ti khoilai hmuna ma hian me chem na nu ma reng aum lawani hi om zia chu milian pa le anu pui te hian me khu an hu hle ti na ni chu wang chuan ruam man na ka nei lum alo ti a Ellen chuan a unau nu chu ngai san mel tak maya lo en chungin iwa han fingin iwa han rem she thin tak em sela isoi dikani he in chunga hian me chem na nu ma reng om mia lawani hi chu wang chuan ti dan tur chu han soila ti chuan kan ti ngal don nia an lo let ma nge ya kan lo in bua sei fel sa dia mangai ani alo ti ve le a ti chuan an unau chuan ti dan tur te an soi dun hnuin an man ruam mo turang te an la khoma milian pa le anu pui te an kula chuan an lo le ma nge chuan an choi na tur do kan hnuaya chuan an thil ti turang chung te chu an lo ti fel dun sa dia ma milian pa le anu pui an ke ve a an lo phuar ve na tur thir chen an lo hlun fel vek nuwa chuan me cher king ve in an lo le thun tur chu an lo ngak dun ta ran mai ni hun engemaw chen an lo nga wang nuwa chuan milian pa le anu pui chu an lo hong ve ta a engma she lo chuan dokan chu an run pan dun ngala ti chuan an thutna ve a an han thut fel ve le chuan an ke a ve chuan Stella-i le Ellen te chuan thir chen khau em mai chuan an lo thlung dun ta ngala chu milian pa le anu pui chuan an shimia lova ti chuan Stella-i le Ellen te chuan me cher an ken ve mang chuan me chem tur an lo da sa diam chu an han hliau alta a me chu alien a khuta lui maya relo te a chuan me khu chuan milian pa le anu pui chu urin ring takin an che ta chel chul maya milian pa chuan anu pui hna chuan chu engrim nge ni me khuri mani mo engtin nge kanin chunga hian me kan tu angai reng chi lawa me khurim te alo nam thei jok ti pa in a han hoi kwal vela me khu chuan arun urna satak e mawang chuan tlan chia tha a han tuma
mà si an ke ve a chuan an lo thlun bet la to chi wang chuan dal chuak thei lovin chua da chuan an bok ta thlup maya Stella-i chuan an hena chuan tuna chuan kan kuta inom ta e tuna hian kalkonga kan sipai te an rong kal ve mek boka an ni chuan ron man cheuin lalina kan shua yang cheunga kan mi puite chunga thil thalo tak mai in ron ti thina wang khan in chunga hian thil thalo le ra phlak tak mai kan ti ve do thum do na ni ti in a han vau ta vela Miliam pa chuan mang ang tak maya lo en chungin min kaltir ro u khonga in min kaltir sham ro u ti chuan tui pui pia lama kan lal rama kan le tanga helai huna hian engtika ma kan lo le to ngai lawang chu katia me atia Stella-i chuan ma si engtin nge chu kan rin theyang kan chua chewani chuan min beile lawang ti tuin nge sui thei chu wang chuan kan ringam lo chewani alo ti ve tlata Miliam pan pui chuan in kuta me cher in ken chung kha chuan engti kong ma in ke ni chuan kan beile theidon hle nem cheu u chu wang chuan khonga in min kaltir sha mai ro u me khu hi kan tuar thei to lawani ti in an khongai na alang ngen vele chel chul mai boka Miliam pa chuan lo sei zong vele ngalin so tilaya dar thalang liam pui so in mu em so kan lal rama kan le na turata na kan kong khal poimo tak mai ani so dar thalang chunga kan lu vele chuan dar thalang so in lo ti chengal watanga ti chuan engti kong mai in lal rama hian kan lo kir le thengai to don lawani ti in aron soi vele a Stella-i te unau chuan Miliam pa le anu pui te thu soi chu rin ngam tur ani le ni lo hrethiam chia lem lo ma che du thlan tur dang an nei chi lawa an mani ron jan pui tu tur sipai tu ma chulai muna chuan an lo kal don mi a lo wang le an me cherken po chuan rei adai to don lawani ti an sha ta wang chuan Miliam pa ten an ngen anga ti sak mai chu an ti thei om chun ni in an sheta a ti chuan dar thalang lian em mai chu Miliam pa le an pui bula chuan an nu nai ta a ti chuan an mani an thlun be na shui chu an zai cha sak ta a me khu in awur na chu she oma an ti to em awang chuan Miliam pa le an pui chu man hu em in dar thalang kong ka chuan an bok chuak ngal rok maya ma si an chua fel ma chuan Miliam pa nu pui chu ron hoi kir le in Stella-i le eleni ne na chuan kan lal ina changa min ron no chua wang le me khu na sataka min ron ur she om boka wang hian ol sam takin kakal san mai lawang cheu chu wangin tu na hian in unau hian an chia kalo cheu in unawa atwe ma jok hian asia na hlawin a unau nu hi ala thei ngil dai do na ni ti in an chia alota a chu vele chuan Stella-i chu alama chuan man mo ta ka watan phei vele ngalin tuna khan yan chia kha chu le ngalang chi ani lo chuan i taksa le lam helama la omlai le lam pon lama achwa to vele khan dar thalang hi kan ti chianga ti chuan i taksa le lam helama hian omin ale lam chu pon lama chuan a om thunganga ti chuan na shum tak mai tuarin i boral don ani ti in aron vau ve ta a Miliam pa nu pui chuan alo hlau vele ta em a ni lo chu tiang chuan khonga in ti lo sham ro u ole ka an chia chu ka su thei to chi lawa ma che hetiang hi ni ro che a thengil tu jok chu pakhat jok chuan be dong lawa awa jong chuak le ni chuan a hriat na alo nei le liang ti in a soi ta a chutia a soi zo nuwa chuan dar thalang kong ka chang chuan a chuak ta a chutia an nu pa a an chua fel vele chuan Stella-i te unau chuan an lal rama an lo le themi a to lo na turin dar thalang chu an chu som ta vek ani
ti chuan Stella-i te unau chu ram hnuai pil ril tak maya miliam pa le anupui te lalina chuan an unau chuan an cheng dun ve ta a thla engemaw zat alo ral hnuwa chuan miliam pa nupuin an chia alo te chu an lo thei ngil min ta hmaka ma se ni khat chu eleni chu an ran vulte ram hnuaya waweng turin akal chuak dona akal chuak tur chu Stella-i chuan thlai in ei tur alo siam sakte chu ape a hei hi I chhun chu turani hi elen phim khur takin vakal la tlaya kanin hmule vat don ania ti in a thla a ti chuan eleni chu an ran vulte hruai chuan ram hnuai lampan chuan akal chuak ta ni Stella-i chu in lama chuan lo umin in chunga chuan a tul te alo thok ve thunga chumi ni chuan chulal ram then oma lalnu le ami te chulai ram hnuaya chuan lo kal ve in ram hnuai pil ril tak maya lal in lian em mai an ron hmu chuan lalnu chuan mak atita em a chuwang chuan atulai lir khaltu hnena chuan ding turin a han hrila tulai lir khaltu chuan min lo hre thiam la lalnu du tak ke chuan helai hmuna din hi achi in ka hre ve chia lovani sualalina chuan tu te nge khoza pu kan hre chi lova mi hlawm tak mai pu an lo ni mai thei chin alo ti ve thunga lalnu chuan ma se ke chuan inga yang chuan ka ngai ve tlat lo mai han en vel ve ma ti henglai vela thing te le sawa ti hi an hrisel hmelin an hlim hmel em hi mo le chuwang chuan helalina cheng te hi mi sual le mi hlawm tak an ni ke chuan ka ring ve lovani chuwang chuan sualalina chuan iwalu chin tiang u alo ti tlat maya ti chuan a chuan na tulai le rang chuan a chuk nga la chulal in lian em mai kongka chu avakik takar kara Stella-i chuan kongka chu lo hongin chibai ule ti in thatakin alo dong sunga lalnu chuan khungain in chunga hian kan lo lu thengem kan tui in a hal lutuka chuwang chuan in chunga hian min lu tirin tuite min lo in tir thengem alo ti a Stella-i chuan ule te reng mai lo lu ro u ti a lo changin in chunga chuan a hruai lut ta ni lalnu le ami hruai te in chunga an han thut vel vele chuan Stella-i chuan in tur te chu alo pingal suk suka lalnu chuan Stella-i hnena chuan nula tunge ni le hetiang ram hnuai pil ril tak maya hian engwanga nangma chawa khusang ni ti in a han zota chutia lalnu in a han zo tak vele chuan miliam pa nupuin an chia aloka chuta chuan Stella-i chunga chuan atakin arun thleng ta a churam hnuai pil ril taka lalina chuan engtia thleng nge an ni le a unau nu eleni chungchang zong ti po chu a thei ngil fai ta vek maya chuwang chuan lalnu chu chan ngai na a hre reng lova hun engemaw chen a hanin ngai to wang nuwa chuan tunge kani ti le helai hmuna ka chan hi ka hre chuak thei tlat lo mai ti in ril rubuai hmel takin lalnu chu a chang ta a lalnu chuan makti hmel taka lo en chungin engtin mu I tha chiang meu mu ti in alo zot le a Stella-i chuan ka hre lo le engthil nge ka chunga hian thleng ka hre lovani tunge ka hming ti le helai hmuna ka chan te ka hming te pu ka hre chuak thei tlat lovani ti in a soi le ta a lalnu chuan Stella-i hnena chuan ole apoi la ve nula lungai reng chu helai hmuna nangma chawa khusak hi a himin ka hre lovani chuwang chuan pui ti lo chuan min lo zui vela kan lal rama kan hruai don che nia ti chuan kan tran puyang che a ti a
Stella-i chuan ama chu tunge ani ti le a unau nu eleni chungchang te chu engma a hria chhuat thei to si lo wang chuan lalnu in a chomna chu pomin an lal rama chuan a zui hong ve tangot mai ani Stella-i chu lalnu te lalina chuan cheng ve in thla engemaw zat a ral hnuah pawh chuan tunge ani ti chu ala hre chuak thei chuang reng lova chuwang chuan a lungai in a hun kal tawh a hun hman dan te tu te nge a chung te ti chu hria chhuah a chak hle ni ama chu mingil nei le mi thatak mai ani wang chuan lalnu te lalrama mipui te le lal in chunga cheng mi zong te chuan Stella-i chu an ngaina em veka chuwang chuan lalnu le midang zong te chu a chunga chuan an tha in an fel tlang hle ni an chen na ram hnuaia lal in lama ve thung chuan eleni chu ram hnuai tanga an ran ti ne na an lo le chuan in chunga han lo chuan a unau nu Stella-i chu a lo ta reng si lova khoya emo akal lokani ringin a han ngak deuh ro na ma che hun engemaw chen hnuah pawh chuan a lo le tak reng si lo awang chuan amang angin a lungai tan ta a in chung hmun tin renga te a zon kwal hnuah pawh khoila yama chuan Stella-i chu a lo si lo awang chuan pon lama te a han kal chuak ringota pona te a han din wang hnuah pawh chuan Stella-i nuhma reng hmuh tur a tak si lova chuan lungai takin ram hnuai lama chuan a kal ta a ma se an chen na lal in atanga hnai te kunga chuan sakor tolai lir niak chu a hmu fu ta a chu in a zui ve ta ringot mai ani ti chuan ram hnuaia hun engemaw chen a kal hnuah chuan Stella-i hruai tu lalnu te lalram chu a thleng ta a lal in bula chuan dingin lal in lam chu a han thlir wanga ma che chu lalrama cheng mipui te chu engang mi zia nge an ni ti le lal in chunga chuan tu te nge khosa ti pawh ala hria si lo awang chuan valu ngal ngut mai chu tha in a hrilova chuwang chuan vapo ri lova biru phot chu tha in a hria da wangin ram hnuai lama chuan a le ta a van nei thlak tak mai in puk pakhat hi hmu in chulai hmuna chuan a khosa ta ri ni ti chuan eleni chu phim khur tak chung chuan lalnu te lalrama chuan chuna chuan valu le in an mi zia le an khosak phung te a han zir chiang macha a unau nu Stella-i chu a hmu hlau be se in a zong ru reng bawkani chuti lai chuan lalnu te lal in chung lama ve thung chuan lalnu chuan Stella-i chu fel ati em awangin a fapa upa zuk nen chuan in nei turin a du a lal fapa pawh chuan Stella-i chu a lo ngaina ve em a Stella-i pindana chuan lal fapa chu a vakala Stella-i hnena chuan kanu in nupuya tana nei tur che in min du a keipo in nupuya tana nei che hi ka du a ma che kanur lui don lo che a hun engemaw chen lo in ngai tua ve photla ti chuan i thutluk na min la hril don ani a i pasala tana min lo du ve lawani pu in soi hre chuang lawang che ati a Stella-i chuan han chan mai ngai na ala hriat lo awangin a lo ngawi ringota lal fapa pawh chuan a chhuat san ve le ta a Stella-i chuan lalnu le a fapa te lal in chunga cheng reng te alaka an fel hlom em awang chuan chu lal in pawh chu nuam ati sawt ve hle ni amai ro chu lal in chu nuam ti tan ve viau tu ma se tunge ani ti le a chung te pawh a hria thei miau lo awang chuan a ril ru chu ala hri hle reng thova chu hria in lalnu chuan a ngai sak em renga Stella-i laka chuan angil nei in
eng lai mai po chuan adwat em reng mai ni ni engemaw zat a unau nu zon hmu tuma do thei taka a nga hnuwa chuan eleni chuan hunrem chang a hmu ve dawn ta ni in a langa lal in atanga hlalutuk lo ram hnuaya dil kianga alo awm mek lai chuan chulai hmuna chuan lal nu le selai te chu an ron kal ta a churam hnuaya dil chunga chuan lotus par mawi em mai hi an oma chu lal nu chuan angai nat awangin chulai hmun tlo tur chuan akal fo thin reng ani chu dil bul chu an han thlen chuan lal nu chuan selai hnena chuan du tak he dil chunga lotus par mawi te hi an mawi te mai a chin helai hmun mawi na le a hmun hadam thlak tak mai te hian i ril rushi om na le i omnom lo na te hi an chuk zang khai ve nge che ka ring ani ti in a han soya chu ti lai chuan eleni chu an sira thingkung phena chuan lo ding in an chepel chu alo en ve renga selai mel chu angui awang chuan a hlim lo hle ni in a ringa sela i chunga thil thalo tak a thlin lo sham ka be se i chunga thil thleng chu engpo chu ni se tuna chuan i unau nu helai hmuna hian ka lo thleng ve tu lum chu wangin lo lungai reng suang che ti in ama chuan a chung mola chulai hmuna sela i ron hruai tu chu chulal rama an lal nu berani ti an chung kam le an chezia vel te tanga a han sha chhuata ka chuan selai chu lal ina a cheng ani ti a she thei ta a ti chuan chumi zana chuan lal ina chuan lu ruk dan tur angai tua ta ni ti chuan lal in bul vela mi te an tlem lai tak chuan eleni chu lal in banga chuan lon ka in lal in chunga chuan alu ruta a ma che chutia lal in compound chunga a han lu vele chuan lal fa panau pang zuk pon bathlara loading mek chuan lo mu fu in an lal ina chuan mi sual tu emo an ron lu ru anga alo nga ya ti chuan alo zui ve ta ngal fata eleni lalin chunga a han lu vele chuan lal fa pa chuan lo awin ding ro nang kha tu nge ni ti in a han awa ama zui tu le lo mu tu anomani ti a han sha chuan eleni chu man mo takin atlan che ta ngala engti kong zong pu in a unau nu selai chu mu chuange chu atum ru hle ni chutia a unau pa aw ta che chul mai chu lal fa pa upa jok chuan lo hria in engthil nge thlenga ti in aron zota lal fa panau pang jok chuan lal in chunga hian mi tui emo an lo lu dru ni ti in alo shila ti chuan an unau chuan an zui vele ta ngala eleni chuan a unau nu sela i zong mulawa lal ina changa kal chuale chu atum lo hle a ti chuan pindan sang te chu hongin a unau nu selai chu azong zela pindan sang te awazon kwal vek nuwa chuan atopa chuan sela i pindan chu awazong mufu ta hlau maya pindan chunga a unau nu sela i ngai tuamuk mel takalauding awa mu chuan in chunga chuan tlan lutin sela ti in a han awa aminga a unau nu elinin aron ko vele chuan selai chuan a hria na te lo nei le ngalin elen ti pa in lim takin aron pan ve ngala ti chuan anu nau chuan aning kwa dun ta vonga chuti lai chuan lal fa pa te pahni chu pindan chunga chuan lo tlan lut ve in thil dan chu mak an ti in an ron shil hai dun hle a lal fa pa pakha jok chuan enge thilum zia hi ti in a han zota eleni chuan selai nen chuan unau anni dan te chulai hmuna aron zon dan zong te chu awai chuan alo shil ta veka selai po chuan ama nu puye ta na nei du tu lal fa pa upazok ne na chuan
helal ina ka chen chung zunga in vaya ka chunga in that ema wang hian in chunga hian kalum tak zetani chuan nang ang lal fa pa fel le ngil nei hi tu me chia in nge pasala ta na nei du lo omang ni chu wangin ke po in tu na chuan ka ril ru ka hil tuang che inupui ni chu ka du e ti in lim takin asui ta a chu thu chu a han sha chuan lal fa pa chu alo lom hle ni lal fa pa no pang zo po chuan eleni chu avoi khat mo na chau ni ma se alo nga changin mel tha alo ti ru ve hle mai poka eleni ne na chuan hun rei taka chang to khan me chia ka ngai san le ka za em tur nupuya tan ka lo du em thina chu tiang mi chu nangma hian ka hmoni I unau nu chan chuak tura I huai chen na wangte I fin na wangte le ingil nei na te wang hian ka nupuya tan ka du che ni khongain I pasala tan min nei ro ti in eleni chu anupui ni turin alo som zui ve ta ngala eleni po chuan lal fa pa in anupui ni tura a som na chu lopum ve in chumi nu ni rei lo te ya chuan an unau ve ve chuan anin nei ta a chu chuan lal nu chu atelomin a fa pa pa ni ten nupui thatak mai an han tong ta ve ve chu alung a chelek lek hia zoka ti chuan unau in mangai tak mai selai te unau chu chulalina chuan an pasal te nen chuan lim takin an cheng ho ta zelani ole ka thon thu chiar a to phlenga in longai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thu I longai thlang u sam somthum pakwana changa na changa chang sari na thu hi kan chiarang e ngai te kadam chung hi kut pha bok lekin isiama ka kum hi imit muwa chuan engma tham anilawa mitin hi an that lai ber puin an pumin engma lo mai anni mitin hi hlim angin an leng tak mewa an buai thlon tak meu thin ani jawa khol khom thina a khom tu tur a she silo tin lalpa tuna enge ka nga le nangma ani ka be se na a omni engthil po kanuna lo thleng se lalpa nga kla tu le lalpa be se tla reng thin tu kan ni ni chuan lalpan kan be se na te ati thlon ngai don lawani